tin dar ka khola ka che tan ron tho dan enin dar ka khoram chunga ngei om hunan khur nia lan tlata wangin mual mong lam khoya kal kha du ta ni kha chuta chuan atum le be sei ang nge in tlang lam ho nu ma chu an muta chi arenga ru chia kham pang puk chunga tuna chuan tlang lam Pasaltha zakhuanga le a thui hruai mi pariat te ruang chu a thal rum to mai ani Kawlkei Mihrang Bawihzika Bung som parukna Ziaktu Sangte Renthlei heti la hian kham panga thang ro tha et ot walu pa than bi ka te hovinan ron hal chho po kha al chho zo duak to a khoro et ot la ya thang mun ro war at to han hal hi zong arbom che halan soi ai fe al rang jok le rem le rangani thin renga oi panga phei chuan a al chho puwa ta a rem zui le mai thin chu tiang ani wang chuan puk chunga me khulut mup po chuan zialam pan zui vele to in puk chunga tlang lam tlang wal zong zong an sa tluk fai phiar nuwa chuan kol chinga chuan ti hian an lu hi tan sakila an ruang ero chu pu ka hian kal sanang u ru ro om sa te bula hian roiral sela an ru ro te po an la in kom ngei phian mai thesin tin an nui zui huka dar ka tlang wal te po chuan kol chinga rot na chu tha an lo ti phian hlomaniang ti hian kan phum fel nga lam ni mai taka lo mole an tia tlang lam tlang wal te lu chu an tan sak mok moka an hriam threi zong zong an khom sak vek nuwa chuan nuai lama om te chu zuk aw lang in puk chu kan lu chua ta e kan ron chuak thado ne tia zuk awin an thang hal khan pu ka lon chho na tur vai za hrui rual se thajen zon chu akang chetel lo hlawa ol samte in hruya bok chuan an chuk thlazui le ta hlom Bawihzika chu achuk thlan hnung bera ron tangin achuk mai na thalka chuatak tlang lam ho taksa a bur ngur chu pot dok zok zokin thala thisen kaya ti fai nuwa chuan a thalbo ma thun fel le thlapin nuaila ma chuan achuk thlazui vele ta a chon puiku nga thlen thlak le nuwa chuan wal upa than bi ka chuan boya hrui kharon chok ngal dai te khai khilai pu ka han lon khi thil tha po ani lo ve ron tilang langin vai za hrui hrual kham chhor do lon chho na chu Bawihzika chuan a han chok zui maka tlang lam Pasaltha zakhuanga kha in thazo ve vo tak kham ve la chet lat po zei hoi takania anau te ho zong an lon ve theina tura khama han lon ma sa po kha amani in khama chet lata thiam boka aruang po kham chunga pu ka nge zalina omta ron zong le tu po omta se ama anga zuan zang le khama chet la thiam an ni ve te ani lo zongin aruang chu tu mai nan han mu chuak kher po inarin om lo ve Bawihzika kan le thlen thlak vele nuwa chuan dar ka tlang wal mun hranga in sem dar te chu an hanin ko khoma enge motia puk chunga om te tlan chu an lo tumpal tak hlawa lo ma chon tura in sem dar ni hlom ma se buai pui ngai an nei ta lem lo thunga ni chutia anin ko khom kim nuwa chuan wal upa than bi ka chuan khaile kholam panin kalang o hanti zuin an kho boina ron thlena rol ralami le sa te ron phil tu tlang lam tlang wal te lu ak chungin dar ka kholaman pan zui le ta ni hetia kholam pana an let le la hian zan lai nai thuak to a zandang ang chuni se kho chung re thria pin an mutui to hle ang ti turani a ma se chumi zan chuan an tlang wal te thu thar engemaw an hria ta wangin khu atangin an chuak vekani ti an hretlang thewa chin chang ngai changin nupa ngai papa ngai chin te chu an lameng kar hloma lal in lama po lal le upa te lameng kim thapin an la ti nak renga an ti chuan man lai huna an thil ton hlim om le zang khai lam te hrut kual ma se an ngai tu na chung rila thung chuan an tlang wal te chin chang enge niang eng thu nge an ron honang ti chu an ngai chang tlang deuh thung zanlai ara khuang tan mek tia chuan lan luka chu aron ri phei thapa sum huna ron lut thoma om tak nuwa chuan lal in chung lam chu a re zui duak mai chuti lai chuan dar ka rol thar man liana o chuan
lalpa lal in ka ron chuang kai do ne ron ti lau lovin lal chal ngu ra chuan ron lut thuai te khai hei kan lo ngai chang reng cheuania tia lo chhonin chutia alo chhon nuwa chuan man liana chu ama chawin lal in chunga chuan aron pen lut ngala lal chal ngu ra chuan mana eng thil nge ni ta le tu in nge ron tir che tia lo zot tlang ngalin chutiang zanlaya lal in lamaron chuang kai ta chuan lal hne na thu poimo thlen turan nei ani ti achiang sa renga lal chal ngu ra point han pe hel kuala tumbik lo ni inalang man liana chuan lalpa wal upa thanbi kan min ron tira dar ka mi puite ti thlabar thin tu te lu nen kan ron hoa daya kan om toa kho chung kan ron lut ngal don nge kho war hun kan ngak ri don ti thuwa lal le upa te han ron te ti in min ron tira ni a han ti chuan lal chal ngu ra chuan chu punga male dara te thattu te in chui chuak theita ti na em ni tia lo zot vele thuain man liana chuan lalpa ru chia khampu ka khan lo tomin om hunan lo khuara kan khuwa hirol ralamin beize lan tum ni inalang ma se kan tlang walten an han lu chuwa ke ni lamin nun na kan chan mi alova an ni lamero an thi fai phiara an lu nen kan ron hoe a han ti chuan dar ka lal le upa te chu loma wangin an rizui sang mai lal chal ngu ra chuan milu ne na ron homa ni ula milu lak tuma thok chuak ral be chuak emo rol rala che chuak po in ni lem lo boka ma ni khoveng him tura thok chuak mai in nia kho chunga ron lut phot mai ro khuanu poi kan soi em nang mole han ti zuin man liana po chu lal ina tang chuan atlan chuak zui le ta man liana chhuah tanga rei vak lova chuan dar ka tlang wal te chu lal mual lama me cherne na ron chho eng supin chutia an khotlang wal te kho chunga me cherne nan ron lu tak supa chuan dar ka khomi puite po ron tho chuakin tlangwal hovin lal mual an ron chuan kai meu chuan mi enge moza chu lal muala an chuang kai ve man der to tho mai chutia tlangwal hovin lal mual an ron chuan kai nuwa chuan lal chal ngu ra le au pa te chu lal lu ka ron ding chuak zui ve ngalin lal chal ngu ra chuan dar ka tlangwal huai senteu kan thu hriat hian minvati lom ngai vele engpo ni se thu chiang hriat masaka chak ome walupa thanbi ka kha lal lu ka hian ron chuang kai te han ti zuin thanbi ka chu lal lu ka chuan aron chuang kai zui ve ngal thuai mai boka chumi nuwa chuan chin chang engkim han soi zui ngal zungin tuna an khuwa rol rala ron be tu te chu tlang lam khuwa an ni thuwa soi lai chuan dar ka mi pui te chu an thum haka tlang lam ho tomna le an om hun khuarna ru chia khaman han lu chuwa theina tur le chulai kham chordo pu ka chuan an om nge yani ti hre tura Bawihzika kan che ta lak dan te engkim muhma satu le chui chuak tu ani zia te a soi mek lai chuan dar ka mi pui te chuan Bawihzika din na lam chu an hoi thup mai hloma ni danga po an mu fo le an hriat fo thin to ni ma se an munon le chak te po aniange soi chungi ngei point chutia mi puina lam an hoi tak thuba wanga nuam ti chi alo Bawihzika kun dai lam chu a hoi wanga khatia milulam nia an hanin zui le anin biati lo khachu hun thol tha dang hanin biak le na hun an nei tamang lova buaina dang neu na vina tlak zui le tamai bok nen an mit menga enge motak zong in hriat ton sakma se chumi bak ma han son le zel turin hun an la nei ri lowani ber maye walupa thanbi kan thuwa soi zo chuan lal chal ngu ra chuan kha chen kha ril runa le tlom in tiruwong wong chungin kan din munina zirlo wangin ngoi kan lo chu to thina tuna chuan dar ka tlang wal te ril ru siam thara om mekin nu naw le khotlang mi puite po ril ru ha dam takin kan om ve theita e lalin no pui hlan tur kan nei lo na chin po thang khat lian don alo ni ve ta reng mai voina chuan no pui hlan tlak le phu Pasaltha kan nei ve le ta e Bawihzika chu khoya nge din le
lalu ka hian ron chuang kai te se no pui ka lo hlan tiang han ti lo lavin dar ka tlang wal te chuan Bawihzika chu malama an ron nor kal dota Bawihzika tan po chu tiang huna chuan tran chung reng chi ni bik hek lo kai trena chuan pen chhovin lu ka zola chuan han ding zui wanga lalpa chalngu ra chuan khaile tlang au pa no pui khan zu han thal ro le he no pui hi dar ka tlang wal te jinga lalin choi moi tla ka ti te hne na hlan thin ani ti po kan hrelo hial to ang ti tur khopin dar ka khuwa te hi kan din muna phet mana ma se tu na chuan ngai ngam taka no pui hlan ngam tlang wal kan nei le ta dar ka khota na ding ngam tur le dar ka khomi pui te ta na thlamwan pui tham Pasaltha huai sen lo ni ze lang che tin Bawihzika chu no pui han hlan zuya mi pui kut beng thom le au thom ring ham kher mai Bawihzika chuan lal no pui chu la in tlem te a han lema chumi hnuwa chuan lal lu ka atanga chuak thlazuin lal chalngu ra chuan het yang te nuwa hi kan bo ruwa ka ni ta sia engpo ni se milu in ron hon te kha sa lama lo watar phot mai ula naktu ka jing ni chhuah fel huna kwal upa thanbi ka kol chinga Bawihzika le ka upa ho ten lal in ron chuang kai ula chumi ya kan thu le la azir chuan milu kan ai dan tur le ruwa man na dang po kan la siam zui don nia hanti zuin azan la chuan dar ka tlang wal te chuan tlang lam Pasaltha zakhuang ale ache koi te lu chu daya sala man va khai zui ta a milu ai lova sala ma khai ngal ngot thi thil kal phung le an ti dan phung zong ani hau lo maya milu ai hi thi nu pi alam thil nen in zom tlata an ngai awangin mi in ra lua hon reng in ai lova chhuah hi thil thiang lo tluka ngai ani chuti lain lal chalngu ran hetiang a ruwa man na siam chan hi enge ni chia atuk jing khowar huna ala hria tang chu chumi zan ti ila jing lamani to jok mang chu Bawihzika te thian dun zolbu ka an han mu chu kol chinga chuan boya nang chu dar ka lal no pui dom ta der mai engtik lai ma kan tluk phak lo ni mala tuna chuan kan tluk lo le zual ta riau mai che ka ti ron ti chuak hlolin Bawihzika chuan nang ser sur la hi mi te rew vinan hriange ngoi mai ro alu ti bakluk thung kol singa point Bawihzika mi zia hre chianga hetianga mai chana in fak chiam lom lo mi ani zia a hria chiana wangin engma soi chhun zom ta lem bik lova ma se amut pa chuana ngai tu na ero akal thui viau thunga ama Bawihzika nge hian apai na fui thin dan voi khata soi chu kha hre chuakin huai sen na te hi tu mai nan pian pui ngot bik lova Pasaltha thi sen kai te zinga po mi doi zep thian te hnunga bi ru mai chian oma Pasaltha thla le chung kuwa po ni lo thi ngam lupu ma ni ngong po do ngam ngat khopa huai sen an om vele tho boka huai sen na hi pian pui ani theina chen po om mana ma se azira zir theiani ati thin khangai tu chuakin mutpa chuan ngun thluk fe ina ngai tu zui wanga tun din huna dar ka khotlang wal te jinga fak hlole ming soilan te jinga mi chu ani ve nge maya ma se Bawihzika ero atluk phak lovani ti hria in Bawihzika kai zaweng phave tur tala in cher hriam le zualanga yani ami zia le Bawihzika mi zia a han khai khina Bawihzika chumi tong tam lem lo tak ami zia thelem lo tan phei chuan he pa chu awa in langengel ngol vele ti turang chi mi ze pu ani a ani kol chinga la chu nui huau chi fiam thu du box ani ve thunga ma se angai tu na kal ze la chuan ami zia ne na in mil thlapa Pasaltha nun chanjir chho theidana omina hre thung chuti anga thil chi hrang ngai tu kual chung chuan amu hil zui ve ta ne atu khuwa alo wara zan lamalal thu nu chia wang khan walu pa than bi ka Bawihzika le kol chinga te chu ma ni in lampo pan ma salem lovin zolbu ka tangin lal in laman pan zui ta ngala
zan lama lal thu hnut chia wang khan wal upa Bawihzika Bawihzika le Kawlkei nga te chu ma ni in lampo pan masalem lovin zolbu ka tangin lal in laman pan zui ta ngala lal ina chuang kai ngalin lo hal zo to nu ruwa tuila tlak ma si ania wangin boruwa ka mei khu la cham banga wangin ro me ya cha ria wa ziang ni chuak po chu a sendul deuh ruina hriat nge nge wal upa Bawihzika hovalal in an chuan kai hnuah chuan dar ka upa ho te po chu lal in ron chuang kai zui ve ngal sang sangin lal ina an chuang kai kim thok hatta mo tia chuan lal chal ngur a chuan khaile kan ko kim ta via vina lange tukina hetia kan hanin ko khom chan chu engdang wanga ni rowa ni zan lama kan khuain hun kan ton kan hria kan tlang wal ten dar ka khomi le sa te nun na lak sak thin tu te an chuakin an lu chhuah ta a an lu po sa lama kan khaya ni ti kan hre thewa khalam kha chu soi thuya ngai lo tura ngai la eng wanga tlang lam kholam hian hetiang rol ral chet ron thongot nge an ni tin ngai tu ave thovin karinga a chan po bui chia lai lovina in puang ti ang maya chiang sa ni leng thuam lal le tang lam lal soi khu ma so u na wan ni a hemi chin han hriat ngot po hian eng wangin nge tlang lam kholam hian ke ni khuam in ron bitum ngot ti chu a chiang sa uar theome leng thuam khua te laka ke ni khuwa ngei point kan rin le kan be sei ngam meu lovin ne na kan changa chumi kal zela chuan tlang lam khuwa te hian leng thuam kho thlawang an ron hau ti na ni an tum angin chet la thei pheisel chuan ke ni khuwa hi rol ralamin chhai buaya kan mi le sa enge mo za ten nun na an chan hnuwa kan ril ruwa hlau na le chi aina kan nei mek laya min ron run an tum ni nge in karing a mai ro chu kan tlang walte zara chu thil chu kan pumpel theita chu ani phot maya ma se he hi atop na tur la ni don hau lo ti a chiang sa reng tlang lam khuwa te hian an mi le sa te dar ka tlang wal kuta an thimang phia rani ti eng ti khuna emo chuan an la ron hre chuak nge yang chumi huna chuan ke ni khuwa hi kan him don chuang lo ti na ani chu tiang chu kan mabak le kan ma chhon tur ani tho chuan ke ni khuwa jok hi a che chuak ma sa tangin tlang lam khuwa chu kan run jok mai don nge ni anga ti hian tlang lam hovin eng ki man hriat nuwa kan khuwa min ron run hun ngakin kan lo thlir veng mai jok don niang le chumi chungchang chu tukina ka ko khom chan chewani a in ngai dan han soite u han ti zuin thut hunarem thazui sat sata lal chal ngura thil soi chu thil ni dan phung dik tak po ani chi a mai renga tlang lam khuwa te hian rol rala dar ka khuwa hi an ron be ngamani chuan an kho ni in kara buaina po chuak se an hlaudon reng lo ti a chiang sa tin an mi le sa ten dar ka tlang wal te laka nunan chana ni ti an ron hriat huna ngat phei chuan an ngoi mai don lo ti a chianga chu tiang huna thlen kher ma an ni lam che chuak ma sa a tan mai chu a fu ber ni in a lang tlat dar ka upa ho te chuan an wal upa le Pasaltha tuai tir te thu le la hriat ma sakan du deuh nge ni an ngoi thap mai hloma wal upa Bawihzika chuan a oron thian khakin lalpa kan upa te hian a le alingin min ngai chang deuh hlomin ka han hria chu wang chuan tlom le za po don lovin akam che ma sabera ka han tang mai tiang ron ti ma sate te in tlang lam kho chung changa kan lalpa thu soi kha thil dik le thil ni phung dik tak po ani in ka hria tlang lam kholam hian an lai chin te khuwa leng thuam kho phu ba lak tumin kan kholaka hetiang hian che tan ron tho ani ti ila kan soi sual hau lowang ke yaril ru suk the ka chuan dar ka khomi le sa te nun na lak sakin thi sen an ron chua heng thil zong hi an lal le upa te hriat puina veka thil ruwa man an ni ngei po arin ombok chu wang chuan kan laka che tho ma sakan hre lo ang bokin tlang lam khuwa chu kan pan chilanga ani ni kan ni anga a thakin kan thak zui mayang chu tin ngai dan tum tlang ang reng tak kalo nei fel der to a mai ro zong kan upalung fing zok te thu le la azirin ngai dan te po kan la so son thei tho bokang chu tin upa ho zai ngai tak chuan ngai dan chu a han soi zuya Bawihzika le Kawlkei nga chu an la nau dewa
Val upa than bi kan ngai dan tlang reng rong in a soi to tho boka trong tui tam zui viau ngai lem lowan ngai ani ang an lu an bu ngat ringota an ngai dan soi tum ve mel po an pu lem lo Val upa than bi kan ngai dan a soi zo nuwa chuan dar ka upa min te zinga mi upa khaya chu ron ding chuakin ni e lalpa kha kan val upa thu soile kan lalpa nge po ina soita kha thil ni phunga ni e keini hian te hian lo saku ser nga tluk taringo tila eng ti ka nge tlang lam hovin kan kholam an ron hoita kang ti tak ngial po kan hriat lo wangin kan in rin lo lai le kan chet phet lai min ron nang fu ta se a khopum chiatin kan chevek theidona chu wang chuan tun huna nge hian kan tlang wal rual ten tlang lam khuwa chu pan mai se a tha in ka hria aron ti zui vele ta ni chu tianga upa khayan thu le la aron nei zui vele ta ka chuan upa ho po chuan an lu an lo buk nan ve clear ani nataka chuan an ni lamin khodang do tur le be tura ke han pen chu an la zuam te chiam chuang lo khop maya chu ti lain lo thei lo nai na nang ta sia an ni lam a che chuak ma sa zo ka tan chu an kho him na tur le an chan that na tur ni zo kin lang sia tlang lam kho be ma sa tu an ni maya ngai don ta ani mel khop mai lal sal ngura chuan khatiang kha kan thu mor bok dan ani tak sia chuan hei na trawa tre tak ma in hun ol ni li ni nga vel chu kan la nei mela muang chang suar thei kan ni lo ve tlang wal ho voin lama tlang lam kholam pan turin in buat sai sela naktu ka tlang lam kho panin chuak zui ngal se a thamai o me aron ti ve ta a chu tianga lalin ro manna a han siam ta ka chuan eng ki ma fel zui chu ani deuh der mai walupa thanbi ka te pathum po chu thukal lam le holam dong songa thu mor bok na andon son fel tak nuwa chuan lal in atang chuan an chuak zui ve ta a lal in an chhuah san nuwa chuan zolbuk lampan le in zolbuk a riak tlang wal ho te po mi som chuang vel zingkara engemoti tur tul nei ho ma deuh te ti lo chu zolbuka an lo la om kim thap mai wal upa thanbi ka chuan lal ina an thu don son le tlang lam kholam pana atuk mai an chhuah tur thu te chu han soi zung in tuk thuan ei khama tangin dar ka tlang wal te chu tlang lam kholam pan tura in buat sai tura ni thu te a soi nuwa chuan dar ka tlang wal te po chu zolbu ka tangin an trin dar zui ta hloma zolbu ka tanga an trin nuwa chuan dar ka tlang wal te chu zingkara tanga in buat sai zui ngal sangin silai zen le fungki zing ni sa lo pho chuak tok le chempui le feila chuaka pon lungta ta lo ta hau tok te po an om nok maya Bawihzika point chumi tuk jing chuan a thal fang mora thir zuma tron be tlang lam Pasaltha zakhuang ate tomna pu kan lu chhuwa tuma a man ho kha a mor zum lo ner deuh te oma wangin a han tat zum le hau hawa tuk thuan ei ma zong chuan a thal mor zum chu boi puin kol ching a point chumi tuk chuan a ngai tuana a mang na sa ve khop mai mel ma te laka ding chang jok ni zel tur chuan mi huai sen ni a tul thu chu soilova leng ani a huai sen rau rawa po hriam chelek thiam bik le tuan thabik te ni anga ya chu tiang mi chu ani lo tal poin mi in an man tang kai vak lo man ro dang lambi ka nei chuan chu adin chan pui fo theidon ni in a hreta man ro thar chu engin nge siam ang ti a han ngai tu awangin Bawihzika na thala siam dang lam dan kha ngai tu awangin chumi nuwa chuan in chung lama lut tu vuta chemhlui an man rim to lem lo chu la chuakin alai taka thing fa khong thadeu mangin a hlap kul popa chumi nuwa chuan a le lama tangin a hlap let le a chu tiang anga voi som ni chuang zan a ton tona a vuak koi ton chen nuwa chuan chemhlui lam to a thir po khong lu tuk to lem lo chu alaya taka bung zui tamaya a mor ar lam lian lam chu a man tlak zok don ani ti a hriata wangin chemzang zui lam zok chu in chung lama ada tha zui le ta a man tangkai tur lam zok chu thir deng pum lama kalpui wangin tuk thuan ei hnai to ni wangin thir deng puma po mi an lo om to manglowa thir deng pa point tuk thuan ei tura pum chu lo chua san don chi in a man ruwa tur chu ama nge in siama du tho boka
ama lo in buai pui mai turin thir deng pa po chuan akal san zui ta ni puma chuan lutin a chembung ken chu a han rollinga chumi hnuwa adu ang taka cher turin a han deng ri zui bol bola chutiang chuan voi som vel rollingin a chembung ken chu a mor le lam hreite ang dewa ar tha he khok a mor le lam ro zui zum zak seizen zon chuan a cher chuak ta a thil cher chu han thlek wangin alung oi pui thokhat aniang in lampanina ho pui zui ta ni ina thlen hnuwa chuan tuk thuan te han eile te in chumi hnuwa chuan rap chunga hrei ha tura anda her se tuayan ur chan khak to chu la chuakin hum nuam tok turin han sui mam hana chumi hnuwa chuan hrei fangvu anga vu thei turin a thing sui mum sa chu a han ver tlang le te a chumi hnuwa a thir cher khak nget takina vu zui ta hrei pui anga thil chena atana man thei sin a hnung lama thir mor zum thaven von chu khap chen aya sei ma turin a lor vun mai bok a man ruwa tura siam zo hnuwa chuan hanawai kual chin velin a hnung lam le malam chu man thei ve Mihrang nun na lak sak na man ruwa atana chelek thei ve ani don ani ti a han chelek le vai kual vel da na tang chuan a chiang reng maya tlang lam ho den an in ma chhon huna a man ro siam thar chu a man tlak don le don lo ala chiang ang chu chumini ni leng chuan dar ka tlangwal te chu thir deng pum lama in lu chok sekin an man ro cher that ngai ang te cher that tir me kan om lain zen den ni sa an pho veng pa silai lo hru fai hliau te po mu turan om nok mai chutiang chuan ni mang liamin zan hun lo thlenga dar ka tlangwal te chu zolbuk lama chuang kai sangin wal upa thanbi ka chuan tuma chuak dar ri lo tura lo hril zelin tlangwal zolbu ka chuang kai chin te an kim thok hatta mo tia chuan wal upa thanbi ka churon ding chuakin kan kim tlang ta vina hriate kan hriat theu to angin naktu khian tlang lam khuwa kan pan to mai dona kan lalpa ngei poina soi to ang khan dar ka kho himna le dar ka khomi puite ta na be tur kan nia tuma lawa khur mai thei kan ni lo huai sen takin dar ka khotan kan hriam kan lekanga atula ni chuan dar ka khotan kan nun po kan hlanang hei hi kan khuwa tia soi tur kan nei ve chun dar ka khotana dar ka walten anti tur ani e hanti fia lavin dar ka tlangwal te chuan ho hlua chungin an lo chhawn thum hlua soilan tawngin Pasaltha mu mal nei lo khodang te poin an hnuai chia le enga ma an ngai lo khodang te poin an hnuai chia le enga ma an ngai lo buaina chaw chu ai chuan ngoi du mai du thin khuwa chuan tuna chuan an kho mel ma te ma chhon turin thoman chuangam vele ta e thom ring zual puya re nuwa chuan wal upa thanbi ka chuan soidu dang nein omem a hanti zuya chu vele kol chinga chu rangze taron ding chuak ngal atin a mel la chu a thu tak phian mai le ngal soidu ka nei ve ni ring ze taron ti fia lavin dar ka tlangwal te chu an ngoi zui ngal duak mai chutia an han ngoi duak chuan kol chinga chu ati zam le deuh sia a soi tur po soi tamai lo chuan a hoi kual vuala Bawihzika chuan kola soi ta chei soi du chu ti pain kol chinga chu a han ngok zawa kol chinga chuan o ka soi don alom ka soi tur ka thei ngil ri ni hi an lo ti bak hlura adak zui vuala chuta han tho huain dar ka walte u in watlang wal thiau thuaw em a han ti chuak vei hluaya dar ka tlang walte chu in sum then om to lo reng a ma zong po a kol chinga chet phunga wanga nui zalo in sum trang to khan ni hloma chutia noi vailu tuka tongka maron chak chuak le chia chu an in sum zo tangang lovani e an nui thum zui ta hlua maya wal upa thanbi ka chuan kola poina soidu chu soi zo ta tikha chuan nulari min in chuak tar thei to ang aron ti chil le ta sia kol chinga chuan a soi tur tak po ala soi man chi alo ma se wal upa in chu tiang tong ka manei tak sia chuan dar ka tlang wal te chu an ding zui ta suau sia
kol chi nga chu a hoi lol lol ringot to mai ani dar ka tlang walte han chhuah zo diak nuwa chuan Bawihzika chuan kola khatia nanga po chu idin ur rengle kan leng chuak ve donem ni ti paron ding chuak zui ve ngalin tumlok sa em po nei lem lo chuan aron ding chuak zui ve ta a zolbu ka tanga an chuak tur kol chingan wal upa than bi ka aron mel dan ram ram chu wal upa than bi ka chuan lo mu se anuya zavia wani lo point alom vak lo mai theiani pona an chhuah rual chuan kol chinga chuan kan wal upa than e ka zia zu hi ka hongot mai zolbuk goya son ka valu tanga molina mong ka va hol tiang a tingal ngal maya Bawihzika chuan nga tingot mo tia lo zot vatin kol chinga chuan o ka soi tur po kala soi zo ma in tangwal ho zong zonga chhuah dar tir ve kalom ilo mu ve renga ni lom ni a han ti chuan Bawihzika chuan i thu soi kha thu tak hla taka lak chi po ni lo khamole khatiang thu beng hlin tur om lo lutuk soi tura din chhuah ve te kha izak lom ni lo ti letin kol chinga la chuan eng aya nge ka zang khatianga zana tur chete ve ipo ka mulove khu ta khuan lo zukal ro walupa thanbi ka chu ka wa hol don ani atia zolbuk nuailama chuan a phei zui ta Bawihzika point kol chinga chu khapatum buai pe bik lo zolbuk kot zol to pa chuan dingin kol chinga chu alo ngak zui ta kol chinga chu zolbuk nuai thi ma chuan lut phein reivak lowa chuan wal upa than bi ka rol ngei mai chuan anna mange tunge min hol kha ron ti thatin zolbuk chuat chu atum thum dopa chumi hnu loka chuan avamak em tu fa ar a lo nge ni chule ti pain zolbuk bobel chu aron zuan khum ngal zok mai chu vele zolbuk toilama chuan thom ron om zui ngalin kol chinga in sa seng tur man mo lutuk chu atlu ni nge turani a thum thladopa chumi hnuwa chuan zolbuk kom thlanga chuan a thum thazui dopa zolbuk nuai chu a thim ema wangin wal upa than bi ka point tu ma zuk mu thei bik heklo kol chinga po chu himdam takina in sa seng zui ve thei ta ni yang wal upa than bi ka point thui vak lo chu azuk uma ma se ron let chole thuin zolbuk ko ta lo ding Bawihzika aron mu chuan boya zolbuk tuenau pang ron lut lai mui lo nei lo mo tia ron zot ngalin Bawihzika chuan nei mi alo ti in alo chang toy taka nau pang ron lu ti muem ti in zot kher lo sela chuan neye ti na chang mai narin oma ma se dot soi si lo kam tam zui du a si lovin nau pang ber kher chu tu ma zolbuk toy lu ta mu lo mi o wangin a mu lo thu chuan alo chang ve mai bok walupa than bi ka po zolbuk lama chuan lut zui vele main Bawihzika po chu kol chinga tlan na lam ni oma arin lama chuan aliam thazui ve ta a soi chungi te veng lama chuan kal thlain reilote a komkar thim lai atanga kol chinga lo chuak nen chuan anin tok zui ta a kol chinga chuan a ban ron khai zoi nuangin Bawihzika ka daru hi apelania min han porem sakwat te aron ti ngal zat bok ngatinge ituem ni tia Bawihzika na lo zo chuan kol chinga chuan katlan chetur khan zolbuk thomol ka suwa katlu thalom anna lutuk ti pain adaru pellam da niam duai chung chuan ron pen naya Bawihzika chuan kol chinga bana chuan chelin a han po sak nok noka kol chinga dar chu a ribuka a ban ru adara a han in vo na lai vel chu a nging data aru pel po chu a in vo rem zui vele tamai bok kol chinga chuan Bawihzika engma soi reng suang che kan wal upa than bi ka chu a in chhir ve wang to via wang chu ti in a han nui zui huka Bawihzika chuan kan ho huna zolbuk bo belbula alo nga ka rengang cheti ka hlawngot mai a han ti zau chu kol chinga chuan i hrilem ni keima kani ti hrilani mo tin Bawihzika chu amel runa Bawihzika chuan
Shilove ma se kalung ti oi lo zonga I khosak chuan ka shil hre don mi lovania kha wal upa la kha alom mel vak lo le ngala amonga hol tu hriat chuan alom lo le zual nge yang hanti chhun zomin kol chinga chuan ika khachi makang che alo te zui vele thuai thung Bawihzika chuan chuti ani le helai thleng kan kal to boka soi chungi te ina hian leng lut ve mayang o a hanti chuan kol chinga chuan ka pelo tlang pari te ina leng zokang alo ti bul ngal maka Bawihzika chuan idu le tlang pari te ina chuan han leng la ma se wal upa than bi ka mel mu chu nuami ti vak lowang o om zenei zet hian hanti zuya kol chinga chuan ani kalro soi chungi te ina chuan ronti chhun zom ngadin aril ruat hak rang khop mai khokhat wal upa monga holte a holtu khokhat wal upa monga molte holtu ni chu anuam vak lutuk don lowa ang riau mai Bawihzika laina mangtang kai thiam na samai sia soi chungi te luka chuan chuang kai zui tange nge a sum huna an lu phei nu a chuan Bawihzika chuan nang lut masaro le a hanti chuan kol chinga chuan chungte hei Bawihzika kan soi chungi te na lenga nga titlat sia kan ron lut do ne a hanti talia lia maya sum huna chuan engemo han thum topin kol chinga chu soi chingi te na chuan atlulut ngal roka soi chungi chuan oi engti ziange ni ta dup u kol engti ziange ni phok zetaron tin kol chinga chuan kan Bawihzika kuya hi mole o min ron chu malo mole ti pa lo tho chuakin khatia aming lam tel khera a han aw lo kha Bawihzika zak deu chuan kol chinga hnunga alo chum dop mai hi lo ni kol chinga alu hnuwa chuan ron lu zui ve mai lovin sum huna chuan alading renga kol chinga chuan ron lu ta che soi chungi ri mangi tia minnor ni lom ni kan thleng ta chenga khatia sum hun thima I bi ruk reng sia tia han aw zui lein soi chungi te na lo leng ve tlang wal chu an lo nui hama Bawihzika tan po ron lu an nuam lo zo ta vek mai chu tak mai chu kol chinga chuan hun rem changa mangin ron lu ro ka ti kan khonu la mel tha soi chungi khu zan khatal chu izuk rim ve te angi ti kha a ron tinon le a soi chungi po chuan u boy ron lu te khai hei kan lo ngai chang reng che ania aron ti vele tak sia chuan Bawihzika tan po lu lo reng chi ni to bik heklo hoi po hoi chuak lovin nuailam bi deuh ngar chung hian ron lut zui ta a kol chinga chuan o hoi chuak ta che kha mi sudon ti pain Bawihzika bana chuan han kai zui le ta ngala soi chungi nui za po ain sum thei to lo anui zui ara in leng dang te an lo nui thum hak mai bok nen nula voi khat ma la rim ngai lo Bawihzika tan chuan han za lo na chi po ani chi alo kol chinga la chuan phu balak na hun tha a mu fu chu bo pelatum lo na samai sia hote helaya hian thu ve top mai te ang te in Bawihzika chuan han pot thua za lu ta wangin Bawihzika chu a sen tran mai thung chutia thut mun te an han rem fel nuwa chuan in leng tlang wal te chu ti danga paka in soi chungi po an ti kara chuan alo in rol vele zawa a in leng tlang wal zong chu angai zong ta theve moti tur khop hian an hming malmana kovin a bekual deu renga tlang wal a deu tan phei chuan min ngai zong ta emoti mai turani chutiang chu nula fel om dan tur po ani renga nula then khat an ngai zong te tilanga in leng tlang wal dang te an om ve thup po a an ngai zong te chau ngai saka betha huam thin te hi tlang wal dang leng ve te tan anom lo thina wangin chutiang an nula khosak thiam lo in thup thiam lo le midang te tan an nuam lo khopa ngai sak bik le ti bik nei te chuan tlang soi an tor pha chang po om fowa tlang soi an tor pha chang po om fowa an khosak dana wanga tlang walung oi lo ten zolbuk lama an thil ton an thlena wal upain an thin rim na chu omalo ti pui chuan kho khat lang wal in thurwal in khanula te in kha an soi chia mai thina an thin rim chan le an thin rim dana zirin bang mai te han in thria sak le kai trian thlenga in choibo sakte po a thlen tuma om thin reng ani
soi chungi ero nula fel mi biang biak thiam ani zia voi khatan len na atrangot po in a chiang reng mai ma se chu tianga nula fel ti biak le biak du biak nei ang po alang lem lo tan po ril ru in lo ngai tu ru rau thin te in aron chuan kai meu chuan mit chena thunun vek chu har ve deuh ni ngei turani soi chungi mit chuan Bawihzika lam chu atin zon ngun bik riau hian a hriata chu tiang bukin Bawihzika mit point soi chungi terap chung le thelhan vel mai chu en kual bik lovani ti hriat tak hian mei enga an mit le mita in tong fu le chat thin chu tianga leng hon ar khuan thlenga ti vorin leng hon ar an khuan hnuah chuan soi chungi te in a leng ho po chu an trin zui ve ta hlom